Oletun tuma chuan nupui pasalin karbuaina recovery specialist Hassani Petifortan Nupa nun lo boy thindan chi hrang le achin feldan tu thaber ber nung taka soi chu mizo tong ngatin kan lo ngai thlale donanga ngai thatu du tak he video hi top thlangin lo en la try ti ani chuan mamo tura shet te hena khongai takin lo share don nia mitam takalo chan chu ve lau takin ti chuan he video hi I hun second khat lek sengin min lo lak sakram la achan chu like an tam hian newsfeed recommendation a alang tama alan tam na chuan viewer po an tam pha nge bok tin viewer an tam chuan viewer jinga nu patua khatal he thu mamo tak ten lo ngai thlak pha venga an nu panun hlim lo le boina lakata chan chua an nianga chu te chu in mi support na kan ngen lok chewani e zona thatak pakhat nenin nen ka lo kala chu zona chu nge ni kan ti chuan kan pasale manupuya motena min ti nata min lo ui re san hian kan ngai da mangem ti hiani zona lo om thei ta chu min ti na kan ti hian enge om ziani rin om lo kan ti tak hi enge ni I pasal sumdonga wa velna ani mai thei ni leng in na thoka ana tho na tanga chaw takalo ho chu bara emo coffee dora emo intiha dam turin avakala chuta vakal na chuan mei cheti tuainal takle piannal tak chuwa mutani an pania anan in mel sak mai chule in zom na thatak mai chu thok le khatan lo nei tangala ti chuanin one night stand zan khuwa hun mangdun tur chuan thuan ti tlutani achan chuan pani hian hun than nei le to ngai lowang ti rin na an nei thlata wangin tu manan hre reng turani lo mei chengai zong nei ataka veilem lo in lai chin na mangai na le hlimna te chu nei ve ma se an nu panun chu ti hian alo om tani soulmates roommates to roommates thinlung takanin veina le anin lai chin na chu ti cha alo ne tani statistic ina soidan chuan cho rualin nu pa te hian nikhat chung thattaka income na hunan mandun chung hi minutely chi ani atimau mai chuti rualin kan na tho na munai ro chuan darkar yat darkar kwa darkar somte pon yang athen chu tiang khan an hunan seng chawa an tho puite ne na in lai chin na thattak an nei theina turin na satakin tranan la in lamai ro an ko puite nen in kom na hun than nei le loi silo ti chuan khati an tho puite ne na platonic love ti sa chak na tel lo wain mangai na changin problematic thil poi takalo her chuak ta thin ani achan chu office an na tho chung chang an soiduna ti chuan an thil ngai nat le an du zong ten soi chowa an hobby te le thil chitin reng chu an soi chho tana ti chuan an ngai nat zong te chu loin ang chho le zela in potteria war shiat na chuan nei ta anin biak pona bulpui ber chu engeni intimacy in nel na le in pol na changin ani intimacy into me see tuwe mo chu thinlung chung ilo mu tira ingai to nai mu tira iril rom dani lo hriat tir khan chu chuan ril ruwa veina boina in nam hnoina hruailu ta thin cha ti chuan atopa uire na ten om taka hruailu an lo ni ta thin ani achang chuan virtual connection entinan social media tangten in zom nan lo nei ta atira chuan zaidam le fel taka tan ani thin pokani lo le good parte like te share te po ma se khang zong atang te khan level sang zo ka hruailu an lo ni thin ta chuan friend request akai sanga tin private message akai sang le a ani lo le mana I lo hriat to thin I high school sweetheart I bial nu hlui le bial palhui te po an nyang khatia minute somthum vel online a hun hlimom taki man khan mana emotion I lo nei to thin chu aron chok tho le ta achan chu kan thluak hian emotional memory ani tlat wangani ti chuan khatiani somthum lai chat laglova inan income ta ka chuan in online income na chu offline income na in lo chhuat ta thin ani tuna chuan thingpui in dun tura in mu alo ngai ta lepeka chuan restaurant na choidun a lepeka phei chuan one night stand zan khat mudun alo ngai ta thin ani chung aina satak takte poni theye zona lo om thei ta chu hetia midang ngai zona lo thlen hian nupa in then kherangayem teu lo mai angai o zong lo kanupui daniela nen khovel mun tin mun tang fangin kan jin kwala nu patuak in uire san na wanga mi mang ang tak te tran puin kan hun kan senga
hetianga mi chitin le chitang te harasana chingfel tura kan be hian nupa tam tak te ril ru chuan a hle thina ni ti kan ria ril ru hana tanga hlimna mutur chuan recovery kong dam chhualena kong chuan zo ngai tlatani hlim hi tu te theu pon kan do ni lom ni recovery rod chu dam chuana kong chu nupa tuak te kong zo tur chu lo ni ta chu mai ni lovin chu recovery rod chu mi mal dam na le ma son na ani tel bok a chan chu arin om lo azok nat na le arin om azok nat na kha in ang tlat lo adang ve an kong zo point ang lo arin om zok le na tuar zok chuan eng tin nge ka ngai dam theyang karil ru ke chia hi eng tin nge dam theyang eng tin nge ka kal tak zelang eng tin nge karin ngam toang chuti rol chuan arin om lo zok ave thung chuan eng tin nge ke ma ka in ngai dam theyang karil ru nat na tang hian eng tin nge ka tal chuwa theyang ka za na le ka in thla thun na tang hian eng tin nge ka tal chuwa theyang kan nu panun hi eng tin nge kan siam that le theyang eng tia ti tur nge ka shelo an nat na tang an dam chhuale na tur kong chu a ran ve an zon chhuale be chunga ani hetianga lungai na rama tanga hlimna rama lo le tur chuan iril runat na tidam le turai be lai a thil poimo ber chu ngai dam na ni tlat ma se ngai dam na kan ti hi thil olai ani tlat lo ngai dam na tong kam hi kan hre fo to le khabu apo kan chiana sa ma se eng tia han tran tur nge eng tia han ngai dam tur nge kan hre tlat lo kan nu na khung lu turin kan thei tlat lo zunia a chan chumi tam tak te hian ngai dam na to lo ber chia kan in nam noi na sa nu pain kara kan in ngai dam du lo chuan kan in lai chin na buai noi mai ni nia khanat na ngai huat na le karil runat na te chuka ko pui hne na ka ngatta a chan chuka torang khatwar ve se ka duani ka ngai dam du lo ani chuan phuba lak na atlak ta thin ani ma se ngai dam na te naw chu bible ngai dam na lo soi kha bible chuan ngai dam ro ati chu wang chuan ka ngai damang kanin belowanga malam panin kan kal zelang karil runat na zong te khan ka kalna piang amin zui zela ti chuan aruk te thin chiat na le nun ron na te chu kan lo nei phata achan chu kan thin nat na te chu kan ril ro kan pai reng sia ngai dam na dik tak heng tin nge om ti kan hriat chian lo wangani khovel hun ran ami tam tak council kan pe a khatanu patuak khate om dan khawaina hen ka ril ro lo lang thlat mai khami te nu pa kha kum som thum lai an lo in hretwa kum som ni lai an lo in nei to bokani kum nga chu an in thena ma se tun thleng hian an la om dun reng tlat mai voi khat chau anui relo voi tam takan che swal ve anu puye mo pasal chau e moni lo an panin an che swal ve khati chung si khan an pani chuan phat san le uire san ni nat zia she om zian shevek an pani chuan an na ve ni khatia nu pani reng chung khan voi tam tak anin uire sana one night stand kan tiang chi te po voi duai lo an lo experience to ni achang le an in atangin an suaka an bial no an bia pa te hnen an khosa thul tikhan rei tak chung in uire sanin hun an mangthin a pasal zok chu angai zong ur sun bik pakhat nen phei chuan an thu takin an kal thui hle a hlau om zong in a chan chu an pa kha nung le ma a thleton na sa anu pui zok nge thlanang a bial nu zok angai na hrelo tiang khan a thletona anu pui nen in rem nan siam zok don nge a bial nu lama pan zok don a buai ani a chan chu kha chung ril nat na wang an nu han ngai dam le an pan hi in rem na han nei don khan ni thein a hre box si lo an nu in a ril ru lo ti na to lak lo box si chu ti lai kara a bial nu chu hau big le ta nei big chi possessive deu mai lo ni bok nen khatia an nu nen in rem na nei kha phal tlat lo ani a bial pa le anu puyan in rem mai tur te chu ngai thei hau lo a bial pa hna chon warning po voi tam taka pe ni tu khat chu an pa zok chuan a le khadon chu han chiara threat vauna le kha ni tlat mai warning voi ni na chu vandalism in nu ne na in rem na in siam chuan chiat na rap thlak taka thlengang ti chuani warning voi thum na chu arson kang mai chhuwa theina ni an in chu vai vuta chan tir vekang ma se khati lai khan a bial nu ne na nom dun lai ania tu nge an in hal sak kha shelo a bial nu ani ti chu reng loi si a bial pa chu a phiar ruani chuan a warning top ber chu hei ani zan khat chu khatia khuma a bial pa mut lai chuan mi papa thum tenen mai kor wa chungin an lo lut ruwa a bial nu chuan chauka sa na chu vala khumong lama tang chuan a vitran ta odang dai tak mai hret ngai lo o chuan a han be kwala inu puinen in rem na in siam don ani chuan eng kima top vekang ti pha chuan an vit ta nok maya
mi pakhat mai korvo en silain a lua chuan a tin ran boka engma soi theilo ani a che theilo a tong theilo ani chu nget taka von benia a hlau chu khur zoi mai ni ta chuan a bial nu chu room pakhata vakala chung mi sualte a bial pa soi sangek turle a tul phei chuan tha tir hial tuma lo roi ten hena chuan poisa chu hlan ta ni kha poisa in hlan chung changa khan an zinga chuan in hnial boina lo chuak ta ti chuan an in sualta boya khatia chemte an vilik kwal na lama khan a bial nu shroka chuan chemzum chuan a tai pal tatlat mai chong kameng ma chan man lo chuan a bial pa mon na bul chuata chuan atlu sopa athita der mai ta chuan mi sualte chuan a bial pa chu atal chuakanga police min report palang ti lo na wangin akut panhi leke panhi chuan kheng betin an tlan santani anu puin dar som chuak chanchin thara tanga hriat chu huna chuan na ti tur je khan ngai to chinte in rem na chu sia mani le ta ma se an nat na chu bang chuang lo an taksa le an ri runat na te chu zwal tel huna lo ratial tiala an nu panun hi chan tla kan ni mewem ti pon hre thiam to lo ti chuan in hlum hial du na ril ru chuan lo putan ta kum khwa atana in ban san mai chuan ril ru alo om tarum ruma beidon na rap thlak tak chuan tok ta ma se khati chung reng khan in rem na nei chuan tum zel tho ti chuan counselor pariat pakwa lai an va mu boka ma se kan office an lo lu chil ma chu eng ma om ziam chong la ti chuan ma son na chak tak an nei the nan dam na dik tak chu kan lo fa ta ke ni chuan pathian mu ang khat vek kan ni thu chu kan shil pathian chuan ril runa te ti dam the sin lalpa chuan tu ma mu phak lo le thlen phak lo na po mu thei le thlen phak na lo ni thei nan kong tam takashia ti chuan zalen na siam thana du om tak le dam na ro pui tak chu ani telin zoi chuan an lo changta ente ngai dam na ro pui zia hi mi ngai dam thei lo khan chu chuan zoi na e chia cha ti chuan ril ru chu lo sak tiala nu panun na chu eng ti kong ma siam that thei ani to thin lo counselor eng ang khopa tam le thiam po roi mala om zia om lo wana kan pathian atang chau lo chuan dam na diki mulovang ma se pathian hne na har sana zong i thlena tuk tin ni eng moi tak lo chuak mu the ai om le ni tin hini thara zel ani ti hria thiama hun kaltai ko pui khangai to lovin tu nai ko pui khai lo ngai sakta zoka chuta tang chuan hun la thleng tur hlimom tak chui lo thlir ta zokani mitam tak chuan kan hun liam ta te kan thlir na mit ngein kan malam hun tur chu kan thlira chu wang chuan in kan ko pui te kan mu piangin hun kalta kan lo nat zia te khamin hriat chhotira ma se pathian hne na phal takai nat na tanga dam na dik tak chang tura hne nai ron pan khan i ko pui nen chuan a ma aya in lai chin na thazok chui lo nei ta thin ani dam na kong an zo mek lain an lo ui rele an che solawanga an nat na tangin an nupa chuan rem na an lo nei felta ani ti chuan ania telin an lo tha chho tiala khatia kum nga lai divorce lo in then to chu official in nei that le chuan rel felta ni kum khat chung counseling kan pek nu anin rem tak nu a chuan in nei tir tura chan vo du om tak chu pek kania tuna hian nu pahlim takan lo ni le ta hun khir tak la in ti na ton na te an pal tlang vek nu a chuan hei tuna hun thar le ni thara chuan an chuang kai ta ni ti chuan an mani chan china wangin an nat na te chu mangai na an chan tira ti chuan organization pakhat chuan din ta ni chu commitment keepers in tiam na wong thatu te ti an vuah ta ni tuna hian khowelian an entona tlang chi pa mei de angin an thil thati chu khovel hriat alo ni ta ni eng ang har san na polo tok langa idam na hi mitin ten kan nei thei vekasin ril ru le ti tak zeta kanin ngai dama kan thil solo ti to te pathian hne na zep lo kan puan hian pathian ngai dam na ro pui tak chu khamidar karla la khan kan chang thei rengasin ngai dam na hi awan poimo em kan soinon le teang ril ru le ti tak zeta ngai dam na inin dil ton chuan in lai chin na thazok tun ma in nei ngai reng lo chu in nei don ani ti hi ka soinga mani tuna hian kan zingan lo tel thei kan in chuang hle thot le elisha thailor khongai takin han dingula keinin ring taka kut kan lo ben dur theina en ton tu that takin vani te reng em tuna chuan commitment keepers organization chuan khovela mitam takte ru ana sa takin na thok meka ngai dam nai kan gol berani lo ngai dam nai top na ni lo
ngai dam nai kan tumram min thlentir tura ma son na ra bi ani zok enge kan tumram chu in lai chin na hlimna dik chuani in nel na dik in lai chin na thiang hlim in lai chin na dik tu na i om ang ai level sang zok ngai dam na dik chuan nu pa in lai chin na het tak tuna ma in la nei ngai reng lo chuan ei ti thei cheu sin ngai dam na dik chu takai han dai huna chuan itun manun dik lo zong akwang bang chenin tu manan mu thei to lawang chu ngai dam na dik chu takai han dai nuwa chuan pathian in ngai dam to che ti chu takin lo hreta ngai dam na dik chuan ka kop pui na min ngai dam na chu takin ka lo dong ta atia tuna chuan keima nge po kain ngai dam ve thei ta chu din mun chui lo thlen huna chuan in lai chin na dik tak tun mai lo dai ngai reng lo chu i lo dai chhota tin pathian in nu panun chumal som nai na vurang chewa ti chuan hlim takin in leng dun to don ani kalome